si huai tui huai lui huai ti te le tui lam kai noya thil mak thing chanchin danglam tak tak te kan soi le dona hen kan soi tu te hi thon thu mai ani lova atak tak a thil thleng te an ni hloma wangin angia langana soi chi lo te an om ve hloma chu wangin ngai thatu duam tak tak te in ngai thiam na ka han gen nga le man lai tangin ringtil khian chanchin mak de umai anaya chung chanchin mak tak tak te chuan soi thina a then chu ataka ni po rin om lote an nia tuna kan han soi ture ro hi chu atak nge ya thil thleng kumsum ko pukomi puchalji kan ama ton nge min hril ania bel chian adol le turangai ani voi khat chu puchalji ka da thian ho panga paruk vel hi khochak poi rama sum do na thila an hanjin tumin an holam kha ridil lama an ron hoa ridil an thlen chuan khuwa athim ti ti to a chu wang chuan kal le ngai na aom to lova iriak mayang u an tia then khadero chuan an hre khop maya a chan chu tlang kamami soi an hre dan chuan ridil hi a hoi sar ema ridil kamariak rengin thomak tak an hrezia an lo tia chuti ang thom hriat te po an lau ve a chuti lain an jinga pakhat kan han soi tak chalji ka chuan chuti ang lam chu a lo zong ani ve lo wangin ria chu a hre lem lova ni chuan tai toi ma wangin riak lo thei kha an ni to si lova ridil kholbu ka chuan riak turin anin katta a ridil kholbuk chu a hlui deuh to a zan tlaya khan zan lama an chem tur thing an fom nga veka chote an han ei ta a an nei nu chuan ji ka chu kholbuk tual vela chuan a vei ko thong vel mai maya takina chuan buka chuan a han lut ve ta a thian te chuan mutna an lo pha vek to a chalji ka mutna turin a vaw saber an lo zuwa an pha zon kha a ong zaw vim le ngala fiam thu deuh khan nangmin mutna du in lo thlanga in lo rem fel vek to sia ke hi to bera ong min chantira zan re hian min ron hnuk chhok zul zul mai anga kading ngai ven do ni ang chu atia a thian te khan nui chung khan thaphang reng su i tre that zongin i bob zong kan marun changman emang an tia an nui tlang ham hama ridila riak to ten thomak takan hret thin nia an soi kha alo dik tlat maya khatia an han muta kha zan rei to lama hian riput hi a om tatlat maya voi khat mai po ni lovin ari tale ngala chutia thom a han hriat ta ka chuan a thian te khan an hlau mai chuni in chalji kalamu thil lai khan an lo har vek to maya soi nei hian an phun deuh no nawa takina chuan chalji ka po a har ve ta a ani chu angoi renga a thian te chuan thian paji ka hian a hre ve lo nge ni angoi reng le an tia chuti lai chuan chalji ka chuan an ti ti kha a hre veka chutia an ti tia han soi thilawang tak khan run lui ve deuh reng nan a ti nge ni ngoi reng khan a chuak ta a chumi an han mu chu a thian te chuan mak an ti em maya lui kam chak dewa a han vei vel kha nim zinga hian bonglin faran mai a lo ding tau maya ridil chokidar hian bonglin a lo vul reng em muni don chu le atia chokidar bonga angai dewa ti chuan an thing fom sa thing fak om khom zinga alian le rinom deu berakha athlanga ti chuan abula bonglin lutuk ting tau mai chu a thom beng cheng hriat theilo na hmun lama no son tumin avota pop maya ma se vuak lo ang mai khan enga ama angai lova chumi nu chuan amonga te azang ko la le apanga te a hem le taka vaka chuti chung po chuan enga ama angai chuang lo chu chuan puchalji ka chu ati thin rim na sata maya a kaiza te amaya te ama avo na hawa te khan a han vole vaka ma se lungpui vuak ang chaukha ala ni ta cheu maya patling thin rimin khati ko ba han hema atlan du hau lo mai khan chalji ka chu ati thin rim ta deu mai sia iti dan chu i fatchak lo ruai o ti ri rupu khan a hem le vaka
topin tayom lo khan a khoi lai lai a emo a hlap zela ma se chutiang takana sa a han hempo chuan akal du hau lova angai rengin a oma akal son lo chuan a thom kha a beng cheng lu tuka muthil thei adi si lova ni chuan vok son ngei tumin a han hlap le tawak waka bangla tanga ridil zu in na kong chukha kha abil han maya avok ri ema wang khan aning ve ta nge atum dan ve reng ti po hriat lo khopa muang le man mo lo hian chu konga chuan akal thlave ta chut maya charji ka chuan avo thlazui zela ma se akal chak chung lo renga na te mel po ala pu chuang ai lo a hoi reng ringot mai ni atopa chuan chutia in va thachung reng chuan ri dil li chu an zu thleng ta a ri dil li thuk lo lai kha bong chuan a khup thleng khan adaya a mui khan li chunga lu tum ni om tak khan tui kha a hnim vei du ka charji ka chuan a ri ruin iti dan chu lu tum iwa angrau vemule atia engtia han ti wak ngaina a om chuang to si lova chutia li chunga lu tum ni omang taka tui a hnim du lai chuan a chuak chho san tarengot mayani alu le lu lo hret tum khan ading zui lova a hoilet to heklo a chho san khan kalkonga akal lai ari ro lo om chu bong mak tak chu ni kha mi hlau lo na samai sia rialu tur ni om takin a om taringot kha ni a ti te angai tu a tin man lain putar upato tak uthang bongale midang dangin ridil hoi chanchin an soite chu ari ruwa alo lang zut boka khatia bong abei lai zong khan a thian te khan an hlau nge ni puinga em tia ron aule ron chuak an om lowa an ngoi mai ani buka thlena amut le nu khan mut muna i hoi hle mai a an lo ti ve chawani zol awasi tunma chuan sailam rama zol awasi an ti chu si hoi na yang dewa an soi ani a mi in an tri thina zol awasi hi sai nan tan viu ani ang sanu hi chuta chuan a chiar dup thina voi khat chu sailam pa engmo zat anin tiam ruala chungin tiam rual te chuan chuti takasa nuwa tam chuan zu hungila thang kamila ni mai lom an tia phur takin thang chu an kam chil ta a chutia thang an kam lai chuan chim lama mi hlim lian chama pathian lama tanga hret na nei palian pui mai chu sai lama azina arem chang boka sai lam pa thang kam ho chuan an ron ta a pucham zol awsia thang kan kama enge mo kan din hun tur ni le kan thang kama hian kan ok don nge don lo an tia pulian chama chuan pakhat chu in okanga pakhatin in thi pha bokang alo ti tamaya chu thusha tu chu an thang kam in ti toma tang chuan an bang ta zela thang su tur po anin muzo talawani chu miram chu tun ma tak tak khan ser chi phowin lowata nan nei dona an vata chuta lo nei tu tur ziami pakhat lo mong tak chu zol awasi chu ania lo nan hal don ta an va chap mong lam zol awasi chu a hlo om lo tur chin ania chuta chuan a lo kan zo hun nga pa in chakai a lo khora taki da chuan lung le nang reng tak a han pho a khan pangang ban lek tia don lai mai tia ruan mai a lo om tat maya arab ang reng khop maya eng tia ka pangang heti ang tiet hilai huna lo om ve ngot nge mon yang cho ti in angai tua chutia makti taka lo om ngot dan te aswang tu alai tak chuan chu pangang chu lo tong chuakin zolawasi tuitling ma ka ni hi alo ti tamaya chu pa chuan arab khop maya chuti lai chuan alo chu akang zo taboka akang faya chuan a chho ta hala kalo kang thange thalo ti in afang kwal zoi zuaya chutia afan kwalai chuan mawngong mai khukar tang chuan othum thatak hian kang su se ingatan mai ti lo aron ti le ta dum maya a hlau khop maya ina a hotanal nala adam lo zui nga la a hnu loka a thi ta nge ani mfok von lui
sial haurama vokvon ram anti khi sial ha upa ten tun ma tanga ram huai thom hriat tamna nia an soi ani ve a chu mi ram chunga luyom chu vokvon lui antia vokvon lui hi manlai ta to tun hnai thlengin engemaw chen chil tu ang hian ala tlat maya thil mak deuh a thleng nual mai manlain vokvon lui hian khuang dung saya anti mai poin ai ot achia chuti lai chuan thi hi aron thovu kuvuk maya abul vela maute kha aron chem thledwal duala ki da chuan apma chi mai hian no te hi aron thlor maya a zetal tal maya a hlaulu tuk chuan atlan hosan nala samkol rodin ana ani khuanga thil ton hi chu arei dewa ama po rambuai lai khan putar ani to a ama soi ngai hretu soi kan han soi chhong le ni khuanga thil ton nuwa hian thathlaya anti chuan vokvon luya hian ai o ta chia chutia ai o ta han chia chu ram huai khan amal puya na takin alo chung sak ani oma chu vele thathle chuan oya kamal puya han chum chule atia amal pui chu apuam tok mai anti tin sial haupa parin tlak tak mai pakhat chuan kum tamna liam lawa khan vokvon lui kama hian savadang lam mai ke pali nei a mutlat maya a hnu dewa pa ho ti tin an sei chuale na po kha mak ngot mai ka hmu dan ani tlat ani sava ani sia ke pali anei tlat mai bok sia ala ti fan ani hei po hi ram huina tho ani mel le mai kai kongi pali hual tu khorama tui kumali pakhat kai kongi pali anti chu li thave deuh mai hi ni a ma se tun ma chuan huai nein an soya an thi deuh tlat thin voi khat chu heli pui hi vuak tumin amuna an ria chil dona zana lo ni chuan akama chuan mai pui an chhep lu maya chutia anom khom lai chuan o hian tungai khalaya mai chem aron ti tamaya an hlau ta hlum le maya an hruai pakhat paite pakhat chuan a hlau le zuala kan sem lo leng atia mai chu a then ta sok mai ni emily ve khi ni hrana vok tumin an thok chuak le a zana mai pui an chem lai bokin kai kongi pa an ti chuan a vot mange o atia a thian te chuan chutia vot ti chuan ai nai ro i khuwa sikaniange an tia ai nai ta ai nei nu atanga rei vak lawa chuan kai kongi pa chu atluwa a thezui ta der maya chuli huai thil tia chuan an ngai dewani tun thleng hian chuli chu kai kongi pali ti alani hual tu khoram pial thleng luya lung chho lum mak tak mai chu hual tu le chingchip khuwa hi kho in then an ni a chingchip chuan hual turama mi tui an la a kumsang khat zakwa som ko kumvel khan hual turama chingchip tui lak chu a hol wa wangin tuipu hual tu pa puman kunga chu ph lamin a holo chan han en turin an tira pial thleng lui an ti a thlen chuan chu lui huang pial thlep zur maya lungpui lian ve tak mai sepa chal ai ma lian tur hi kum khuwa mu ka oma chu mi chu asul hnu tanga lan danin chhozongin aluma ape hun maya chakve deuh thleng fit somnga vel tur hi a han luma alo lum thale khan thinglian ve deuh hi adel fi mok maya a in so ke a ke them thingrem tiat tur hi a om loma alum chhona le alum chuk le na hnu ma a hran deya viletling ang hian a om hrang phak mai ni a mutu puman kunga chuan mak atilu tuka ama po a in ring hlel ruma keima hi ka dik lo zok ta nge ni ati deuh hial maya chu athil mu tak mak tak mai chanchin chu mi hne na a han soi chuan mak an ti hlom khop maya hun rana midangin an han en ve ngata puman kunga soyang chu alo ni chia sia tin chulai huna chuan thilrim chhedang lam umai rim hi an hrebokani thil mak takani wangin midang dangte po in an han en ve ta zela mak an ti thewa thren khatero chuan sakke nun chanjirna ani ang an tia ma se thren khat le chuan
chuti ang lung lian chu sakai zo rol ni in an ngai lo thung amak le zelem em na chu a chaka chuan ngozawak lo oma ngot noya chuan changel a khat tlata chulai ngot noi bi kami changel na chu mundang mi ti ve si lo hian ne lutu ka soi ang mai hian a kung te chu a oma a na te chu a niar sung vek mai ni a noila chu chul bel hlar ang mai hian a om vek ringot mai boka sakai han ti chi ni hian alang lo ani he thil han en ve ngei tu hual tu pachak pu sang chunga po in ram huai ti ngei ni in angai ani